Vin hi October ni nga ani tuna hian kan biakin saklai te ngen sen to tun kar chung September ni sim hi pakwat ranga October ni li thleng an na thote kan zuk thil le don ni kan biakin kan saklai me ka hi ka tin hian video thar da in update zel kan tuma nimin kha inrin ni October ni li kha ima ka boy ma bangin lai lam panga video ka zuklana amaro chu ka kal sa khun kha atlai deu wangin ceiling te duangin amoi theitalawa khwa thim in min thim nan wangin chu wangin voin hi pathian ni nima sila vinia kho en lai hian antile ram ka tuma an bekin sakme ka po hian malang nakal so sa to hle maya tun kar chur ngot pon mason na tam to hle ni tuna hian kan bekin compound chung kan ludona tuna kan tilan sep thlang na lai hi kan bekin atara kan man mek pan thlang na sepani tin ilai hi third floor kan ti ruai thena le ko san ten function poimo kan man na mun chin khani hemi chunga hian bekin tak tak ero chu sakme kani chunga khian kina kan lu don ni tuna kan hu lai hi bekin mun ban matong ber lai ni ban le banin kar hi block tin kan soimei dona chu ham sabar hi block khatna adot to block ni na block tum na block le na tin kan soinga block riat thleng a omei tuna kan buang hian ei block khatna po hian abang hi simenin plaster zui to maya simenin plaster zui ni to chuanin emi bak hen block ni na te block thum block li block nga block thleng hian abang rema plaster ani to ni kan soitang khan third floor luna bangchak lampanga hian block khatna plaster brick rem zone to plaster zone to buka tin lai block ni na po hi hian brick rem plaster zone to tin chu baka khi chuan kan hmong khian boruak lu na tur po aluminium frame chokut kan ti te bel ani to tin chu baka chuan block thum na hi toilet ni in lampang hi
ไม่เสียวอินเทียนตัวนี้บล็อกลีนะฮีมีปลัมปังอินเทียนตัวอันนี้เวทงตัวนะที่กันมองเขียนเองลุทีตัวเตบูรอลุทีนี่ตัวเตินเขียนโม้ยตะกินเสียมันตัวนักกันมูลายฮีบล็อกงานานี่ที่ยันบังพลาสเตอร์โซนตัวส่วนนี้อาจุงเอรอนี่กินะที่นี่ยันเองเนื้อตัวรินอลูมิเนียมเฟรมมังคันและเสียมตัวระง่ายละตินบล็อกรุกนะรอสูที่โซนกันมองโซนบังโซตุนการชุงตุนการสาวคันบริกเรมันนี่กันมองเฮียนบล็อกสรีนี่เลยบล็อกเรียนนะรอสูบังฮีเอ็งมาลังนาละลัวบริกเรมันละนี่เรานี่พอฮีตุนการสาวลมตัวระจวนอันเริ่มตัวระง่ายไตละมอยตะเลไม่ก็รันโฮเตกะเทียนนำทิลเป็ดกันถอคอมาจาระเฮียนกันเบียกินสักเม็ดปนตัวนะเฮียนมาโซนเอ็มตัวมาหลังนะฮีมีตาหมูเทียนเฮียนนัสตักินอาการสองเม็ดกันนี่รีพอร์ตกันเป็กต่อชินังคานกันเบียกอินสุดเสียงตัวปอที่เฮียนให้สปาร์ตันเวิร์กช็อปเต็นเซียมินอันสอบเจ้าต่อเมียกันมองเฮียนกันเบียกอินสุดเสียงตัวปอฟิตรุกเล่ฟิตเรียดเสียเฮียนเราเริ่มคอมเจ้าต่อเมียสมงาปลีเวลอันเริ่มคอมตัวอินกษีกันใส่ตาขังคานสปาร์ตันเวิร์กช็อปที่เฮียนกันเบียกอินทุกเสียงตัวที่อันเสียมตัวส่งจูฟิจาสอมมันเสียมโดนะพุทธชวนสมงาปลีเวลที่เฮียนอันเริ่มคอมตัวนี้อันชุดเสียงเสียมฮีชุดนวมครบมายานุ่งจางอันเงินดาร์ปอยันเงินนวมมายาหาดำบุกเสียอาเช่นฮีตุนการตอบลำปังคานรงเตนหันกาปามวยตัวไม่เบียกินทาราโลยาอันชุดเสียงเงี้ยเทียนเบียกินพ่อมาหันชุดดาร์ไม่จากมต่อเลยไม่
kan hmang hian kan bekin third floor hi azau veviau thonain tunain thuthleng somnga pali bor velin o chuan hian chen na tur mun ol vak lovin a khat chu ni deuh mea in chung lam la ceiling siam tu te wall putti te an la ta wangin adona do san dona la phe thei bok si lawa tuna kan siam me ka hi kan biak in kulikon veng thlang ko hranten kan biak in kan pan chhouna third floor tanga floor lina biak in han in ha na pan chhouna step kha ni a moi to khop me kan hmang hian ti hian granite hi an lo pha suak vek to a kan bekin pan chhouna hian step somni pathum a oma ro somni pathum ani chu chuanin hemi bekin step tur granite hi September ni somni pali ni lai ni khan granite hi an ron chhok tana chuanin ni somni panga te ni somni panga khan granite hi a phek ani wangin katte longa ya tin chu ba chuan atlang si rakhi granite hi thua ania chuangte boipui chuan September somni panga ni lai thotron ni kha hun manga chuanin granite cha zong hi 15 mm som panga vel cha ni ka ria chuang chu tuna hian hei an pha September ni somni paru zirtop ni atang khan abul thuta tang hian an pha tana chuanin September ni somni paru khan tuna kan hmuang hian abul thuta tanga step pahnih na thleng hi a zo ni a tin chu ba ka chuan inrin ni September ni somni pasari khan step thumna step thumna hi an pha ba ka lai akil lai akil lina lai hi an pha boka chuanin September ni somni pakwa thotran ni khan step palina tanga step paruk na thleng hian granite an pha le a chuanin ni somthum September somthum tho le ni khan step pasarina tanga som hi roli ni chu an pha zo a chuanin ni lai ni October ni khat khan step ro som khatna tanga som palina thleng roli chumi chu an granite hi an pha zo le a September ni lai thotran khan step som palina chuat
bel lo chu bel chun zamin som pangana tanga som pariat na thleng hi ni stepli an rem chho le ni October ni October ni sang ni som hi panga ni zor tok ni khan khoi chun zom le in sep som pariat na chuat tanga i som hi panga na thleng hian granite hi an pha chawa chuanin an pha turang chu tuna hian step a hian granite an pha zo to a tunan hmabak le chu apang sir a hian apanga hian granite te an label le don ani tuna kan mong khian ei abang po granite te thren chuan lo bel to a in bel le mai theina turin kilai kan mu a hole om like hi brick an rema khi po khi an larem phuidon ni om takin lo sia in chena sang ni granite hi an pha don ro chu shmi lawa ikina man thok zel sela an iran tur chu video te kan na cover le zel tura ngai o tuna hian kan biak in third floor a toilet a chung lampang nan thote kan clear dona ke kan building secretary pu palal mingliana oma chuanin malak tum dan te i chitial zokin min silfia dona ni tuna hian meiche lampang room lampanga tunkar chunga nan tho tote kan clear don ni tuna hian meichia in thian room a hian pindan panga oma pindan panga hi tunkar chung hian floor tile i abanga hian a chung lampanga hian bel chhuah vekan to a chu baka chuan a chung lampanga hian kan muang khian PVC board hi bel chhuah vek ani to bawk ani tu thimi ro se de kun tu me che toilet a hian soyang khan room nga oma European commode vo ani nga tin hetlai counter top hi eta hian wash basin te vo ani nga tin soita kan khanin wall tiles ha bel vet turani tuna hian wall tiles se chan level an bel to a tin floor tiles se bel alan don boka chu tin chuanin me che toilet bi ki chu ma chop an nei mek ani tuna mi karon tarlan ta ka hi meiche lampang in thiamna chunga in malak na thar tungkar chunga malak na thar kan hmu thei chu ni alama chung lampang hi kan tilang be re moi to hle ni phurom to hle ni tuna chuan mi palam pang kan thlir le don nia o tuna hian mi palam pang in thiana lampang a chung kan an bi chiang le don ni mi pa in thierna hianin commode pakhat namdanga abak zonga hian mi pa zuna tur hi pasarivel pariat atanga pasarivel om thei tura kan ngaya tin ruang hanna om dana chuanin hemi zumna big hi sensor om mania tui in tleu thei turang chi kha ruang hanna chu siamania
tin ai kria kan han ti kang det hi azun na bi han hun han din ka na tur kha ania chuan mai chelama omang che thau khan veilama hianin was bezin ta na tur kha omle don ani chuan ali ve bezin hi omanga chuan sen khan solamang che thawin wall tiles lek floor tiles pha chua vek tur ani bok ani tun kan buang hian achung lampang po PVC board in ceiling hi moi tak min tun kar chung khan bel chuani to a biak in kan sakme ka kan hmalang na hian amuna thlir theilo mitam tak damlo na wangte har sabna engemaw wanga amun thlir theilo te tan pon enge kan thlen to chin hi hian in luma kan lo thlir theina turin YouTube a hian kar tin kar top a update zel kan tuma kan la update chho zel thei to theya tuna chuan kan biakin sakme po purom to hle ni hian a bang vel po wall tile china soita ang khan pha zo ani to malak na tam tak ilai that for a hian mu tur om man hemi kan biakin tual hi tiles pha vek tur ania gujarat atangin direct in company atangin media agency ten min cha saka tuna hian aron thlenga thole ni zanve lai chuanin kan biakin kan thlen thei to kan ringa quintal zale somkwa fitly fit ni size ania phek sang khat le zathum vel angai don ani chutiang chuanin pon le achung hi le vestry te gallery te eng song hi tiles pha chua vek tur ani don ani ta hian man ruat po cheng nuai riat man bor vel lai ani tun kar chho September ni somni pakwa atanga October nili thling a biakina man lak to na chuan tun kan muang hian ul hiap chung hi a ceiling a hi hilux board belvek ani to a chuanin heng ba ka hian tun kan muang hian hilux board a hian electric light ti na tur LED panel board fit khat square vel yang chu tiang chu mun riat lai maya wan dona kan muang hian LED panel board hi wat somni pali ani a ayang thaviau tura ngai la tuna hian paruk wani to a chuanin khu ta thlang lampang biakin thlang lampang hu riap thlang lampang ero khu chu tuna khuan wa mai thei turin a hol siam an to a hi tun kar chunga kan biakin sakme ka hul hiap levela an malak na ni a tin chu ba ka chuan hemi ba ka hian wall puti te first coating tatin wall puti lampang ta tu te khelai muna bekina mi pangalai mai ria chilin an omme ka anni hian helai hul hiap ba ka hian bekin chung lampang a te tin bang thren khat te po wall puti hi tun kar chung hian an tat zo to a amu nom hle to ri tuna kan mulai hi kan pek in lu dona gallery nuai lampang ceiling khani a
Hilux boat te an bel ret towa tlem bel lo lai an lan neya tin abang then khat hi walputi an ta to boka heng hi tunkar chunga an malak na kan hmu thei ani tuna hian kan biak in han lua chhaklampang a hian tukver tlang sir hi mawi takin kof kan hmu a pia hi designer an siam na hi roi chu kan sel tur ni a tunami kan hmuang hian tukver tlang an kof ang hian tukver zong a hi hian mawi takin lakof chhuah tur ni a hei hi tuna hri chuan pakhat chauh an lakof ani kan hmuang hian kan biakin chunga hian a hnuai lampang bikah hian tukver som paruk lai mai oma la chuan pakhat chauh hi kof ali ni a adanga po hian lakof chhuah vek tur ani tuna kan hmu mek hi pulpit mai cham hnung lampang kha ni a ei pawh hi Hilux boat te an bel chuak vek towa an bel chuak mai ni lovin a design te pawh ani tuna tur angin ti hian an ti zo deuh thuak towa chu bakah chuan kan hmuang hian wall puti pawh first coating tuna hian ta chhuani to ni an biakin ceiling pawh a mawi ta hle mai a phurom hle to ni biakin chung biakin thar an luah hlan anga hlelawm hle to ni ceiling erawh hi chu a lan chian theina turin nakina gallery chungah te lawn chhoin kan la cover le dawn ni kan hmuang sawn wall puti te pawh abangah hian tahnel nual ni tawh a mi panga in riahchilin tunah hian an biakin hi wall puti te tatin an khawih mek ani tuna kan awm na hi biakin pulpit hnung lampang gallery tur kha ni a gallery te kati vestry tur kha ani a ka tawng sual leh zau thina thlir tu te bin leh dam na ka rawn ti le
ei hi kulikon veng thlang ko ran te ta kan biakin sak mek pulpit nung lampanga vestry chung khani a tuna kan hmu hi vestry kong kapui atang khan kan chuaka corridor po chaklam corridor po lo lang zui me a PVC board te bel zon ni to a tin chu ba ka chuan vestry chung lu chona step nuai hi tangkai taka manin thile turin ti hian brick remin plaster ani a kongka te pawh wat to ni a chung lampang po hian step nuai lampang ni achung a hi ceiling hi ceiling to PVC board te ni bel to bokani tuna chuan kan sai tak ang khan vestry chunga hian room te oma ta chuan enge kimi room te chunga hian man lak to na te omem ti te kan clear le ton ni tuna hian vestry chung lampanga room te omna kan pan chho do na hemi room te chunga hian zin kan sei tak ang khan kan biakin wall puti tatu te vai pangalai min ria chilin hian nom chilani hian abang po hi tunkar chungan malangin lo ma sila wal puti te an ta ji to ni tunkar chunga an malangna hian elai vestry chunga room te hian toilet oma chumi achung lampang chu tuna kan hmu tak ang hian PVC board an bil zo to a European commode pakhat hemi toilet room chunga hian dan ni pokani kan hmung hian mistri te wal puti noya ria chila runtok te hi an na chakhop maya tuna begin chung ceiling hi first coating an zo vek to a second coating an be chuak le deuh to ning ria an tum dan chuan kar le lom tura hian ilaya walpati ta le chei moi vel hi chu zo thei tura in ngaya chu ti khop chuan na an thok chakani hian kar khat chung zo na an la ron thok man ania ka ni an thoi ro chuan an zo thei tur angai taila kan hmuang hian ceiling hi ata chung a boi thlak em meya walputi abang ero hi chu akal zum don ni in min thila eng po hi abang te po hi ri lo te a
อันตาโจถวยตุระง่ายงเวสทรีซุงรูมาจุงซีลิงปอตัวนักันมองเฮียนไฮลักสปอร์ตบิลลิงโตมือต่อเล่ไหมกันหูเมฆฮีไม้จามนุ่งลำปังไฮลักสปอร์ตเจมอยบังันเจมอยข้านี้ไอตัวนั้นมีเวร์อรอนไว้ทายฮีกันหัวงะลายเฮียนสักลำเละกูตัดทั้งลำปังควัน decoration light in เจมอยตัวนี้like the naturin tian where zam aron da chok to ni kan begin ceiling to po moi don hle mai sak lambang rangin an ceiling landan hi an nakwal thuakaตัวกันมองเฮียนตัวน่ะกันเบียกินสูงแกลเลอรี่ปันชาวนัสติปะกันเมกะแกลเลอรี่จังเฮียนซีลิงวอลปุตินตะโตเตนพลานาเตกันคลีร์โคดอนนี่สูงลำปากันลุจิลงาตัวกันมูลายฮีกันเบียกิงแกลเลอรี่สูงซีลิงอันนี้
ไอ้ฮี first coating หน่วย Jovin second coating อันหน่วยเลยตัวกันหม่วงเฮียนgallery จุงเฮียน light LED panel board wat som thum paruk fit ni square alien paruk tlarni dona aeng viau tura ngaila wow tuna kan mong hian kan biakin ceiling po lang mo em to maya second coating uluk tak main gol puti ta tu ten anta zu to hemi gallery zone chunga ni lo hian ti hian chaklam pa hian light hi LED panel board hi jinagan soita ang khan fit ni square alian 36 watt hi paruk antlar dona chuanin tuna lai engma la vualawa intlar phei ko eroi chu AC nakina kan vuat thi huna AC grill dia chumi chu an la vuat tlar phei don ni chuanin kan bekin ceiling center hian jinagan soita ang khan LED panel light paruk bok ain tlar phei le dona design pok hi amoi to hle mai ni ei hi sandpaper te mga an nomam tak nuwa chuan tunami ai hian alalang moi le dona ni thlang lampang kan ceiling chung thlang lampang ve thung hi hian an la kwa lenga tuna kan hmuang hian light hi paruk bok ain tlar phei dona chuanin athlang le alai te achakha te jinagan soita ang khan LED panel light hi paruk theu ain tlar dona chu baka chuan ceiling chunga hian etiang bok hi paruk om dona wangin paruk voili chu somhni pali ania kan bek in chung ti ennan hian LED 36 watt panel light hi somhni pali man ni don tinan chu zana chuan awaya kan ain huna chuan begin chung hi a eng thra nuam viau tura ngaila begin luatlan halilom em toni
ko san mi puite kan tran tlan na zara tiang hian kan biakin po pathian khongai na zara lon la lovin thatina pathian ram thil pe tling khom atangin tiang hi kan thling som me ka ma ba ke ro chu la ko hle ani chuti rualin begin saka kan ma son te hi tuna chuan a hmu nom em to itia video mu ai hian ataka amuna hankal chu hian amoi zia alang chianga to fran mi pui te pon kan biakin an sak me ka hi amuna lo cheu tum taila apurom to zia hi mun rang lo chuan kan thiam kherom lo ve kan sai fo to thin angin kan biak in sak lai kan sak me ka le kan na tho te hi hian kar tinin video alak nin kar to pa kan la deuh tlang pui thina kan thlen chu chin to hi aro pui tak zeta chuti roi ro chuan ma ba ke ro ala ko em ani ti taila tun tum hi kan biak in sak lo a an tho chua voi song pathum na ani hian amasa video kan da to te nen tuna kan da le tur te en te na chiar tel hian video som hi lai mai kan da chuak to etiang video da tha la tur hian mante longai ve thina amai ro chu karil ruwa chuan tu emo hi chuan etiang lampang a chil le mal tu hi kan kor kan in kan omanga in ka sia video an lak ti phone memory te alo len lo pe chuan memory te hi full zum china chuti rualin ke po video ka ran kala ka da chua na hian chan aneya nakin le zela biakin kan sak me a hi thlir du hun te po kan la nei theya la hlu don riawa riat na kan nei wangin hian kan phak ang tokin hian kar tin kar to pa video te la in hian karon chok thina ga chuan ko fran mi pui te zinga pho etianga video karon da chua te kan da chua le plan mak le em meya lo thlir tu mitam tak anom lain ko fran member ti zinga pho kan biakin saklam lai ngai ven lem lo hian sakzo huna biakin thara hon the tia kalve in khom ve le mai turang chi te atia ang kan biakin saka rir pelem lo te po tam tak
kan omang chuti walin biakin kan sak lut sak em tu thlau tu te hi mi tam takan om ve boka chu pathian min siam dana hian ko vela cheng mi hring te hi mi chi sang nei kan nia kan ngai poimo zong te kan ngai hlut zong te ai nang lo chuwang chuan angai lut tu angai lo tun lo omani pon an dem om chuang mi alawa pathian them zia heng te hian alan tir vein ka hria kan ngai poimo zong te kan du zong te hi ani nang ta thup selang chuan a boi tur chu ami hring siam te hi kan ni chuwang chuan pathian hian talent chi sang min pe a then thu le ra lama tongkam thiam tak mai tu soi thiam tak te kan om lain a then kha chu thiam lem lo ko sana zai lampanga la khoi tu tha tak te musician thiam tak te tin chu mai ba ka ko sana mi piru kan ti ang chi langsa rong bol na nei lem lo ma se ko khanta na mi tangkai em mai te hi pathian in asiam boka chung ho mi ji sang in fin khom in kal khom te chuan ti hian ko san khachunga kan loi lu ta ni kan talent theu te hi kan thil ti thei theu te hi a tha zong in ko san ta hian mang ilang chuan mang turin ma han la theu ilang chuan ko san wa tak kan ni chu zel don ti lang rang mai chuwang chuan kan ngai poimo zong te kan du zong te ai an bokian kan ngai poimo ang te min ngai poimo sak lo tu an lo mani pon hian kan ti kan phak ang to ang zela kan na tho hian le kan thil ti hian lung oi zela chunga cheng te lung rual na le pum khat na hi poimo ber ani wa lo tlai lam nei do to kan video te po sun en pangai angin alang fia tok long mai thea ti zong kha tuma bekin sak mek kan zuk tlo hun kan man thei ni mai sela ka channel min lo saka min lo thil sak tu zong te chunga lom thu aran soya in zaba in mangtha vekule
กันเบียกินสเต็ปชวดตัวก็เฮียนอันดับละมีจิสคัดบอร์เบลขายตัวนี้อันจากตัวบนไตที่เนี่ยอันนี้ทวีเอาในตัวนี้เป็นจามเนี่ยที่ตัวนี้จีเคลมมังอินเฮียนมุนสมไล่เมียอันเจ็บตัวนี้